Ahu hawa inti hlumna sakhuwa rinakal sual tolak lo hi chu engkim mai thatur ni an hriata hi chuan vung takin an kal thina annun na hian la po an om nuk mai mi pakhat thu phek mai mai wanga arwala inti hlum tluga tam hi khowela hian ala om lo ve he thu petu hi Jim Jones ani Jim Jones hian kumsang kha zakwa somruk pali dai to khan shillok na bakdang lam tak khowel pum huapin a the dara kumsang kha zakwa somruk pasari July tha nuclear manga khowel pum in do na le chiatna thlen tur thu chu hemi huna hian California ch a him tur thu nen chuna tlangau thina ama zoi tu mi za somngar walte nen California rama UK anti huna chuan himna be sein anin beng belta ni ma se huna local zela an hlau thonang em thil chu engmaron thleng ta si lowa he thu thang diklawa the dana sat em awang hian America sarkar chuan man tumin man la trana hemi nulo ka hian jon sa chuan a hote mi sang tam tak rol nen chuan South America rama an pem ta ni Guyana ram ngo hnuaya mun fian rala chuan an chenga a mun din hi People's Temple hatia Amazon sahi belawin temple amai cham ma chuan in thoin an be thina a hu hawa kho satanok nok chuan fian rial nei a har ran nge ni harema siama hei hi a meida khom na ni chumi chunga cheng velo me chedang zong te chu mi pa ho chuan an lo in trom ve ta thina mani ta om lovin an fa hrin te la chu an zawaya an fa pa an fanu an ni ta hlomani an thupui ber chu in tuklana niya heti lai kara hian ruk tak hian in tuklana lama hian ama chu achung nung lar thung mun shana lo tlo tu te laka ero in tuklana chu ha hi pin alo soi moi pui thina ma se uile arang maya ta om ta lo chu lung oi lo anom ta ni sarkar laka anzol ko ta hial renga akho sakle che zia hanjir chian chuan sarkar mit chu ati kham tran viau nge ni John Saporuk tak chuan amanga ang tranin hlau thon na po aneina sani Congressman Leo Ryan chuan Johnstown chu kumsang khazakwa somsari pariat November ni som pariat khan tlo tumta akho sakdan phung diklaunia hriat wanga niya chu thu chuan John Sabeng alo thlen meu chuan a chi aina sain ruwa manna dum lo tak mai duang chuaka Congressman Ryan le polte chu port kai tuma thlona tum huna lo lambun an tumani Johnstown atang chuan thlona tum hun chu kem som le ka hlania an pu thu pe ka ngai chuan lep Ryan a ho tele media ho te chu an beita an vai mai chuan an that mang lian hriat nuwa chuan thlona accident angalan tirin an trin san ta ni ma se Ryan a ho te jinga pakhat dam kho chu ka lo om tlat maya John sa chuan temple ko zola chona mi te chu ko khoma zaum taka thi hun ta thina hian nun lena du om tak tuna kan nun kan hriat phak bak min pedona ti teina sarmon piap mai le miril ru ne thei ti taka atam jok te chuan athu soi chu an lo oi le mana oi lowa big bo na zong te la chu khor chuakin an that boka mani inti hlim hun an man ma hian a ma de tangin poison capsule tam tok chu alo nei rodiam to lo nia ama sabera no sene no pangte chu damdoi chu an bara puitling ho chu in ko khomin piang non le thei tur nia in ngain anin ti hlum ta ni a hu hawain thana rap thak tak chanchin hi soi chuak tu tur anom to lo nia ngain le an zabai mai chuan an thi zo to nia ngain Jim John support chu puak ruk mang chuan in kap lung ve ta ma se apola tui to lo mitlem te te chuan atur pek chu ei du lovin an thi der zo ka lo ni thilmak tak te uilu pahni nei indo pui pahni na zo nuwa khan Russia scientist pakhat Vladimir Demikhov chuan taksa bung sang te thak dan tur zirin enchinna abeina salneya enchinna nei kum hi sang zakwa samni tanga somsar inkar velania kol tuarin mung chho lai vel khani ome Demikhov chuan mishing taksa bung sang te chu thak thei ania ringa chu a hlotlin theile theilo na via enchinna chu thildanga ani masa enchinna chu ran hul zinga mishing te hnai tur pakhat uya tangina zir tran tani hein chinna be ma hian kumsang khazako pariata dai to khan French surgeon Dr. Alexis Carrelale a thui ruai American psychologist
Charles Guthrie te chuan hetiang hi an lo buai pui to a en chin na te pon lo nei to thin ani demi kho pa chuan kumsang kha zakwa somli pariata khan thil nung dang pahni de tak sabung sang chu zain atak sapeng chu in man trom tunin pakhata a chantir thei thu alo ta lang to a alo ta lan to angin a thui hruai te nen mihring ran hul zinga pakhat uya tangin en chin na chu an nei chhota ni anen chin na chu a hlotling thokhat viawa mason na pon nei chho zela ti chuan kumsang kha zakwa somnga palia chuan an tumang e in ui pahni te chu zain ui pakhata an chuata heta ui pahni te hi an taksa chung lama om an pumpui te an lung te thisen te le adang te chu in man trom tura siamin lu pahni le taksa ko chung pakhat ring dun sin nung tamin an lo siam chuak thei ta ni en chin na nei ni hian Vladimir Demikhov le a thui hruai te chuan khotwala ui stray dog pakhat German Shepherd a hminga tan Brodiaga Russian Trump tia an phua sakle uite che ming savka ti te chu an manga savka zo khi angonga tan chumin Brodiaga ngonga an vu athunga Brodiaga taksa le ko chung chu anni pahni te hian anin trom ta ni hetianga an zai hian darkar thum le achan velai hun an mang nge nge ni an thak dan vele ro chu soi chip chiar kher lovila ti chuan hloting takan zai zo nuwa hian Brodiaga le savka te pahni hian hriat nan neya an mu theya an lem theya anin thei boka amai ro chu ani dan tur dik tak khuanu siam dan ani miau lo wangin an chunga har satna haron thlengta savka jok chu an zomna la chuan thisen kalvel dan dik tok lo wangin an zai tanga nilia amboral ta ni Vladimir Demikhov le a thui hruai te hian an thil zir le en chin na chu kumsang kha zakwa somruk pariat nolama chuan an du tok chho ve ta an thil zir an top san ma hian en chin na hi voisom ni le pathum lai an nei manani hetianga an thil zai nei zong zong jing atam ber te chu rukriat kuman zai ania ni som thum le pariat thleng adamani heta en chin na nei ania damrei ber te taksa chu kumsang kha zakwa somriat pariata Rita's Museum of History of Science da an nge nge ni Vladimir Demikhov chuan thil bele en chin na nei thin chu a hlotlin pui thokhat viawa ti chuan sangkha zakwa somsari tangin a thil zir le en chin na nei zong zong te chu a top san zui ta ni vampire lungda that he chanchin hi isheto ngaim le kumsang zakwa som pahni malama United States of America rama mi somni chuang tual thina le vampirism aron la tak chiam trum kha khati hun lai mi vampire August D. Lagrange salung kha troi theilawa da thatania United States chimlam rama chuan a chan chui pia theilovin mi then khatte chu an khuang cherbo mak thina chumi wang chuan aram chung chu hlo nain tipui phonang main asoi hlup maya a chan chinan hre satli ani mai lova mi somni chuangin an nu nan chan phani tual thatu chuan ami tha reng reng tu ma mu thailo turin aram noya chuan a the thang faileng mai zela mi bo tam takte chanchin chu hria zui tur om talova American ni puite chu laule thabarin an khura August D. Lagrange chu US kho pakhat Louisiana khodai fema mun pakhat farmhouse ro santo min an tlo bo wak lawa chuan aruk theyang bera khosa in buwa khuara he farm chunga D. Lagrange sabiruk na thlam hi khopuya tang point mel somni paruk chuang don lai hlania afal channel dot leni in le khuwa tanga mishing te chuak thin haram kalte luya kalte sapela chuak te fama kal thin te khwal zin te konga kalte le adang te chu chin riat lovin an bo min der zela mi bo te chu an chan chin le chin chang thomri ba hriat tu le mu tur om ngai lovin an bo mak zela tuetla hlum turin luya an ruang mu ani ngai lova ramsa se hlum turin an taksa thememo han mu tu la chu om ngai hek lova chumi ni wang chuan thu nei tu lamte poin angai nan hrelovin malak zui dan tur ber po an hre thei lova ani na taka chuan chumi bo te reng reng chu bo ruak an tham ralani ber mai chum kha chu he farm omna hian pa pakhata kala akal nu atangin omna chin riat lovin ambo pil le tamak mai anu fe ataksa chu mu chuani in hreisiam takmanga ataksa che bunwai main mu nia chumi nuwa vek chon pa pakhat bo velin angai te te in
ama ruang an chhar do ang bokin hmuni ve le ta mihring thina le tual thana chi hrang hrang voisom ni chuanga in hnam hnoi le mo phur tuangai ania hepa po hi hreihriam tak hmanga che bunani ti hriat takin atak sabung then khat chu chharani ve le ta ni ti chuan mihring tak sabung chu mu ani tanuala chung taksa bung rum mai te chu hreihriam taka che bun an ni hloma tual thatu hian ami tha te reng reng chu tu en ni hria theilo turin satal na hmuna sasa somang mai an taksa chu achan fai vek zela chuwang chuan taksa bung an mu te chu tu taksa bernge ani ti po hria chhuat thei ani to lovani chuta tang chuan tual thatu chu hmuna nge chuna chengin abiru ni ti hriat ani ta ni ti chuan he hmuna lo cheng reng Augusti di Lagrange chuan ami tha te thi sen chu lo do tin chawa alo ring thin ani ma na asua sol rong bol na hmun hi talan to angin Louisiana khopera kholian lo takania chunglai cheng te le mi then khat tei tholbeng le hanwak chuak te chu eng khosoi se set lovin aram sa pe lang main alo phil ta chat zel mai lo ni ti chuan tual thatu ni kholo tak mai chu alu lak sak ngei tumin an vele ve da thunga Roman Catholic pui thiam le ai kai thiam chungte chuan tha antum ve ta ni au na farmhouse chu an pan ve ta tham maya lo cham an tum lo kher mai pui thiam le ai kai thiam chuan mi thi sen do thin tu August di Lagrange chu tha ngei tumin avi hlumna tur thingmor zum san keng tel boka ai kai thiam chuna thiam thil mangin di Lagrange chu omzanei takina han beita ti chuan har salu tuklo ol samview box lovin August di Lagrange chu an that ta ni an thingmor zum sa ken chuan di Lagrange salung ve lama chuan engkho soi se set lovin an vitlu ta thoi maya alungan ve zota ka chuan reitam lovin a phu tok le chan tok chu pekin alo om ve ta ni di Lagrange chuan chak lo viau ma se khovel chu chua san ve ta ni ti chuan lo thei lovin a tharau chu a thla liam ve ta pial ral khokong khar kek dot dot turin pui thiam le midang te chuan an tir liam ve ta ni pial ral ko chua popola hna a thiam thua soi ve chu anga nge do na engtin tak hanin soi fel ve angmo August di Lagrange an tha ta ka alung chu troi thelo tura siamin von that ani ta ok thinga tanga siam thing rem te inches nga sang inches reta zawle inches som pakhata saya da thatania kumsang zakwa som pani kumdai to mi chu troi thelo wa siamin von that ala ni renga anda that kum ngai toin tun thlenga that ta ka lo la umreng mai chu thil mak takani tin kan soi theyang chu Venetian vampire Italy rama Venice ko pui mar chaklama thliarka lian lo tak mai Lazaretto Nuovo muna ahu hova mithi phumna mas grave chuan mei chepakhat lero chan manga aka no sakluru ro chu mu chuania kumzabi som parukna liam ta khan Europe rama shipui leng chiama chu shipui leng chiam chu Venetian Black Death antia kumsang khazanga som sari panga tanga sariru kuma te khana leng chiama mishing nunna singa chuang te me wala chu mi thi ta chu ho hobin thlan khata phum khom annia Italy ram khopui Venice huam chunga ringot po mi sang khazanga chuang an thia ni tin mi za chuang an thi ji angania Venetian shipuya hian lenaram bi kemo shud bi khoemo hanei boka he shipuyaron dar chiam na le he shilena bulpui bera hian vampire te wangani an ringa amamak kataman thia arab thak em mai ni ti chuan Venice khopui atanga mel ni chawa hla thliar ka lian lo tak mai Lazaretto Nuovo hmuna chuan shipui wanga thi te chuan phum khoma chumi hmuna mi thi te an phum khom na thlan chu an hai honga ro ro jinga lu ru pakhata chuan lero chan manga aka hno sak an mutanol mai le chulu ro ro aka chunga lero chan an hno sak le an se be tir ho mai chu mai chia lo nia engwanga lero chana aka hno sak bik nge ani ti mi thiam ten an zir chianga Venetian shipuya wanga mi singa chuan thina phena hian vampire te an omangai ani kan ti to kha Europe rampum puya shilenga wanga thita te thlan sangkha jathuma tanga sangkha jasari te me mai chu nasa takarok le suwa samania
chutia thlan an hai hona an suwa sam chiam chu du tok mai lovin mithi te taksa chu na sa taka khoin an taksa peng then khat phei chu a thlon pheng phung mai hlom hemi wang hin na sa takin chu venasian plak black der ripui chu a dar zual pha tin thlan chunga rong then khat te chu thi chiang lo le anung chunga phum nin an lang bok medieval hun lai khan thi theilo na dan pakhat pui thuna thila rin dan mak tak mai chuan neya mithi to te taksa khuna puan mithi khuna puan chuta chuan dam reina le thi harna oma mithi te ruang ti troi tu ber bacteria chu mithi te ka tangin aron chuaka chu mithi khuna puan an ka zona mi nge ya chuan an chamba nga chulai tak chu ei turani chu hun chu an e ni chuan an thi theilo pha ta thina ni chu an pui thuna a thak tak chu ringin mitam takina rokin mithi to te thlan chu an hai honga mithi te khuna puan chu an ka hno nan le ei taka an nei ta chumi wang chuan stroud eater ti an nia chumi hnuah chuan khopui chung kot thlera ten wak chuak le thina chu chuan na sa le zualin ripui chu an the dar pha ta ni phung vel an soyang main ripui ve chuan tam ta tul maya zual zapui vai len lo an ti ang main mithi chu an pung ta tul mai ni chu wang chuan mithi ka tanga hri che cham bang an hip lo nan ti in mithi te chu an ka chu kam kaw sakin an ka chuan hri che chuak puana cham bang lo nan le hip turan nei lo nan an ka chu an lo kapar ta khep thina lo ni chutiang chuan venice ko pui thliar kar lazareto nuawo muna me cherong pakhat ka chu leiro chanin an lo kam kaw sakni taberin alang ta ni chu mihring nuna chan him thin tu ran sa te kumsang ni pasari khan california kumsom ni palimi tot endres chuan tuipuya surfing atia thole khata saklian pui mai fisom panga vel zeta sei chuna ron beya akea se sakin ama po hian thito tura ai ngai man ma se dolphin rual an ron lang thut maya endres chu an huala sakina be thelo nan hum tlatin endres anunna an chan him saktani Scotland rama lo nei mi nu pakhat Fiona I chuan rana vul trek maya a bong pon no nei vea ano en thi thlai pa a khoila chuan bong pui chuan ron be ngal maya Fiona I chu tai thluin a chil zui chiam maya au thom le tran pui tu ko thom chu a sakor keri tia ko chuan lo hriain a ron tlan phei ngala bong chu thei to pin lo khenga heti lai hian Fiona I chu alo in sa seng man ta ni Colombia chung ko pakhat chuan inti hlimnan aram hnuaya kempan neya an chung ko pa berchen an fa te pathum chu motora phurina len kual poya chingherwal chu nimkara tangaron lang thutin no pang ho choron se an tum tamai ma se anui ruai rottweiler thla pol chu aron tlan ngal wata chingherwal chu amal beita an pa ber chuan suadu nen chinghe ho chu om dar thei ta ramani England rama cheng Simon a chuan sajupuya vula ama hi zunthum ne ania tum khat thu thleng se amu chu ni khoshelavina om der mai anno Victoria chuan atira phei chuan amu hil satliamoti na u saklem lawa ma se ansa jupui bulin Simon a moi ali apo har thei tak lawa chuan azun thluma chuakani tia hreta doctor te kawin Simon an na chu an chan him thei pa ta ni heza jupui hi Rabbit Welfare Association a honorary membership pek zui hani tani kumsa kha zakwa songko baroka thil thleng po hi mi puite beng khonjong takania naupang kumthummi chu anu in sa huana hruaya naupang ti taka anu hne tang chuan kal sanga gorilla an da na chuan atlapala kumriata upa gorilla binti tia an phua chon lo charin gorilla danglaka aveng tlata sahuan nei tu te hne na vakalin him takin ava peleni he nau hi atlak thak hian ni khoshelavna ngala gorilla binti hi no en kol lai nei nin ano thlasom pasare upa chu puwa no pangte hi no se nangina oi thungani China rama diving contest an hoi hotum chuan yang un chu telvea tuipuya he contest si buat sai nin yang hun hi tuya hlo line ake anavak maya ache theitak lawa chuna pil tran chuni del mai tuipuya fiteng moza ta pil nuwa chuan noi tanga rondom kang tu anom ti ashria huel pakhat hian boro ka ron nor chhovin waw kama aron nor chuak ta ni
mizo te hi chuan vok hi zilfin theia kan ruat meu lova ma se thil hi an lo hre thiam ve thei khop mai Pennsylvania cheng Joe Alsman chuan uyang chi in vok hi vula tu khat chu alung lam thalawa chuak thut maya a chung te tuma anom bok si lo chuata chuna tlutareng maya an vok bul chuna mu vele pona tlan chuakin kongpuya motor anon tlan vele alo muto zela driver then khatin an hela then khatin an hnu thung heti hian minute somli panga zet ati nuwa driver pakhat chuan enge mo taka thlenga ni ringin vok chuan en chianga vok chu in chunga tlan lutin driver po chuna zui ve sela chuta chuan chuata Alsman lo tloreng chu muin ambulance an ko ta ngala Alsman nun na chu an chan him thei pha ta ni New Zealand tuipui kama chuan Rob House chuan mi pui chol lai chuan aphanu nai si le athian te pahni chu hruain tuipuya chuan anin chi adaya thole khata dolphin rual hian anron hual thut maya tal chua hantum te ma se dolphin zinga lian te ber pahni chuan an phal tat lova Robert chu han hoidewa apia luka sak lian pui chuan ron be tum ti a mutani sak laga chuan dolphin ho hian an veng tlat maya minute somli velan ve nuwa hian sak po chuan a be don san ve tani Ethiopia rama thil theng po hi makhop mai misual pali chuan thingtlang no pang kumsom pahni mi lecture bowin aram hnuaya kar khatlai an man to tum khat chu andin lo tak main sakei bak nei rol anron lang thot maya heng misual ho hi bakleng nan tlan chia he me chano pang hi police in anron chan ma chuan sakei bak nei rol ho chuan anom pui ve renga police ta hian misual ho po hian mana no pang hi an khuwa tanga kem zanga samruk lai hla an hmuni Colombia rama mi panau pang chuan ui thlasom pariat leka upaw hula khodai fem dewa omin tum khat chu anin bul maya ain fiam lai chu keite hian aron bei thut maya awi hul angel tia an ko chuan apu chu aron chan ngala keite ne na anin so lai hian Augustina chu ina tlan lutin chanpui tu dang an ko wa he keite hi an that thei ta ni anui po chu enkol ngal ni in adam chaklea lo manatan sa thanem tham tak pe kani bok vaki po hin lo tangkai khop mai mia gani chuan a roommate panu kumni mi lek chu alo om shrina rong bol han chuan vaki choron tre ta vak mai kanu note ti na ram chiam maya an vaki uili ti an ko hian tong thiam nual ma se hetiang hen hoi khat ma lo tong ngai lo wangin mia gani ngai chu thalo rio maya note vain chuan athilei lai chulo hakin alo thilo chauto midang punin he note nun na hi an chan him thei ta hlawani kumsang ni pani khan Australia rama kumsom sari pariat mi Noel Osborne chu an huana khuroma atlapala akong ru titliakin heta hian ninga che chu om achung ten an ron mu ma chuan an kel hulai mendi tian ko chuan nu te tuelo pe thina zana theyang angin alo mutlum pui ve bokani sangni pasari kuma thil thengania kingslingi chu anzote uini chuan zanlai aron ti hara antui pam chia tang chuan boruak chia carbon monoxide ron chuak chu anzote chuan alo hre sabera kislingin apasalabe en chuan apapa nen chun boruak chia wang chuan ni khothelawin anlo om reng to hi lo ni arang 911 an kowa apasal le apapanun na chu an chan him thei pha ta ni Italy rama longkhal thin fapa David Sessi kumsom palimi chu apa longkhal lai tangin atlatha atlala hi tuma nan mulowa ani tuileu thiam boxi lo chu apil titi tamai chuta Dolphin Filippo tian ko thin chuan lo muin David achu annan mangin adom ka nga longkhal tu te mu thei turin longmalama apapu pheita ni Brenda Owen le aui penny chuan tlaidang ang bukin an khodai fem vela chuan anwa insoi zoya an khodi lar takan wa thlen chuan dil kama wheelchair le dreng chuan huwa Owen chu han hoi zaw dewa dila chuan pakhat ke thalo hi lo tlareng chun in awi hne na chuan wa chan turin atia penny chu tuya zuang lutin tuitla chu athayang ang naron pochuak ve ta ni awa kama tho te han pe tha takin aron tha chuak le thei ta ni